Awle thlirtute in zava in chibai vek ule. Hei news lamah ah thu thin thawng deuh mai leh ah thinrim thlak zet mai eh thu lawm awm loh zet mai hriat tur a awm leh tawh a. Eh chu chu eng nge kan tih chuanin ah number four heroin bawk eh tam tham zet mai man a ni leh tawh a. Mahni a hawng zali sawmli eh an man kha kan hria anga ah khami zah dawn kha hei tunah hianin an man leh a ni a. Ah a zia lo thin khawp mai a thinrim thlak thin khawp mai a ah a tawlh ru tu hetianga ah tam tham an la tawlh ru duh fo mai hi a huat thlal awm tak zet zet tawh a ni. Ah tin chutih rualin ah duty te leh ah yma lam te an fak awm tak zet zet a umm engpawh ni sela hei ah central yma ruihhlo dawl do pawl te chuanin ah eng emaw chen an lo veh hnuah an man a ni a a lawmawm khawp mai a engpawh ni sela hei news lamin a thu chiang zawk a rawn post hi engpawh ni sela chiang zawkin inchhiar chhuak phawt mai teh ang chumi hnuah sawi zui tur ngai te kan sawi chhunzawm leh dawn nia umm engpawh ni se kan chhiar ang April ni 24 2025 Central yma hnuai Central yma hnuai ruihhlo do pawl Central Anti Drug Squad te chuan hun engemaw chen an lo veh tawh ruihhlo number four heroin hawk zali kg li leh gram zariat 21 chu tukin zing dar thum vel khan lirthei pahnih leh a khalhtu mi pahnih nen Saitualah an man. He ruihhlo man hi cheng nuaih za 12 hu vel nia ngaih a ni. A tam tham rem rem thin khawp mai. He ruihhlo number four heroin tam tham tak mai hi lirthei car registration number M Z 01 J 8898 Grand I ten Thangsangpuia kum 28 a pa kap chhunga Zora veng Farkawn khua tuna ramhlun nawt a cheng mek nia insawiin a khalh hnen atangin hawk 200 kg 2 leh gram 400 man a ni a lirthei car registration number M Z 01 H 6514 I ten Malsawm dawnga kum 29 a pa Zanghra China Zora veng Farkawn khua tuna khawmawi Myanmar a khawsa mek nia insawiin a khalh atangin hawk 200 bawk kg 2 leh gram 421 man a ni bawk. Lirthei khalhtu mi pahnih man te hian an lirthei khalh te chu Lalhmingmawia Ngur khua Champhai district nia an hriat Zokhawthar leh Khawmawi Myanmar lamah te a khawsa kual vel thin ta niin an sawi a heng an ruihhlo phurh pawh hi ama ta vek niin an sawi bakah Lalhmingmawia nen hian vaireng te daia hnam dang vai hnenah cheng singriat ve ve hlawh a zuhlan tura inpe fel an nih thu an sawi bawk. Lirthei khalhtu te inpuan zelna tun tum hi an vawi thum kalna chiah niin vawi khatna hawng za ve ve phurin a vawi hnihna hawng 200 ve ve an phur leh a tunah pawh hian hawng 200 ve ve an phur leh niin an sawi. CADS hruaitu te chuan Lalhmingmawi hian ruihhlo nasa takin a tawlh tih hriain theihtawpin an chhui renga ruihhlo tlawh nana a lirthei hman a lirthei hman thin registration number te hi te an hriat hnuah an man thei ta a ni. Ruihhlo hawng 400 leh a phurna lirthei pahnih leh a khalhtu te an man rual hian a neitu tak Lalhmingmawia erawh chu Myanmar lamah a lo tlan chhiat hman awangin man a la ni ve rih lo a ni. Central YMA CADS te hian ruihhlo phur lirthei te hi Zokhawthar atanga lo chhuah a lo chhuah atanga an thlen chin hre zelin nizan zan tir atang khan Saitualah a tawp tih an hria a. Central YMA President hovin CEC leh CADS member thenkhat ten Aizawl lam atanga han kal chilin Keifang leh Saitual chheh vel dapa an beidawng thelh hnuah Sub Headquarters YMA Saitual hruaitu te puihna in an lo riahna man Manase Home Stay Manase Home Stay Tamdil Road PWD veng Saitualah an han nang chinga thuneitu te rawn angin rang taka Aizawl ren thlenpui a nih hnuah Excise and Narcotics Department thuneitu ten an ruihhlo thuh rukna atang atanga hai chhuakin thubuai an siam sak zui ta a ni. He ruihhlo man hian Aizawl thlenpui a nih ve leh Home Minister Pu K Sapdanga leh ENT Minister Pu Lalnghinglova Hmar ten Central YMA Office panin a hmunah an lo dawng sawng a ni. Awle kha news lamin a rawn sawi ang khanin a zia lo thin khawp mai a an ngam pa thin khawp mai a kha mahni lawkah kan hre theuh anga hawng 400 40 man a nih kha khang te pawh kha social media hrang hranga kan hmu chei chuai a khatiang khawp khanin an mual pho a ni a chuti chung pawh chuanin hei tunah hianin mahni a hawng 400 40 zat deuh thaw hawng 400 lai mai an man a ni a. Chu mai bakah thinrim thlak deuh mai pakhat chu he hawngzali tuna an man sak hi an vawi khat tihna a ni lo a, anmahni ngeiin a inpuanna pawh vei thum lai mai an lo tawlh ru tawh a ni a, a hma pawn an lo tawlh ru hrep tawh a ni a. Chuvang chuanin he thubuai hi nasa a na theih ang ber a hrem ni ngei se tih hi kei ka duhthusam a ni a. Kan sawi fo tawh angin number four in Mizoram a tihchhiat zia leh a thalai tena an chhiatpui nasat tawh zia kan sawi tawh thin, kan sawi fo thin a ni. Heng te hi a pawi zia hi kan hre tlang theuh ang a, chuvang chuanin number four hi Mizorama a rawn luh na nana chuanin a tlemin a man te pawh a lo tlawm phah thin a, a tam deuh na nana chuanin a man a tlawm chuanin pawisa nei lo leh ti thar tir te tan pawh khanin tihna chance kha a nasa em em bik mai a ni. Tichuanin. Ah Mizoramah hianin hetia ah duty tena theih tawp ah an lo man zel a eh nasa theih ang ber a hetianga an man rem an man rem thei anih chuanin ah Mizoram a a ti la awm te pawh hianin eh a lei na lamah khanin harsatna an tawk dawn a chuvang chuanin eh an tan pawh khanin an ti an tih tlem phah viau dawn a ni tih chu a chiang reng mai a ni chuvang chuanin tuna an man sak pawh hi eh a lawmawm khawp mai a chutih rual chuanin ah vawi tam an lo tawlh tawhna hrim hrim pawh hi a thinrim thlak khawp mai a ah hetianga mi thisena ah eizawng han nih tawp mai hi chu a huat thlal awm tak zet zet a ni chuvang chuanin ah thuneitu lam te hianin heng ah number four chang lo pawh ruih theih thil hrim hrim zu te ah leh thil dang dang te pawh ruih theih hrim hrim hi chu ah nasa theih ang ber hianin do bur sela ah ngaihdam awm lovin eh an case Mil zel hianin hremna hi nasa tak hianin na tak hianin a lek kawh zel sela tih hi kei ka duhthusam a ni a. Aaa youtube lamah te pawh kan sawi zing ta malh malh khawp mai a, a kei hi chuanin ka rawn sawi tlem zawk a, a youtube channel thenkhatah phei chuanin a rawn dah chei chuai zawk a, a ti tlem pawl kan la ni zawk a chuvang chuanin a heroin number four ringawt pawh tun hnaiah man a tam khawp a tam tawh khawp mai a, ah tiang khawp hianin an man chung pawh hianin a la tawlh ruh duh tawk hi an la awm ngam zel mai hi a ni a, chuvang chuanin tun aia nasa a thuneitu lam te pawh hi an duty ngawrh lah hi pawimawh tak zet zet a ni, ah inthlah dul thei an ni lo tih hi a chiang em em mai a ni, han inthlah dul vaih se chuanin a tun ang boruak sar hu lai pawh hetiang na tam tham an la tawlh ngam duh a nih phei chuanin hei ai hian duty lam te hi han inthlah dul vaih se chuanin. Hei aia tam hi Mizoramah a rawn lut dawn tih kha sawi sawi ngai loin a chiang sa a ni, chiang sa kha kha chu. Chuvang chuanin Mizorama a rawn luh tam na na kha chuanin a la ti lo tan te pawh a han tih mai duhna thinlung midangte thiante emaw tu emaw tihna zara han tih mai te pawh kha a awl dawn a. A tam na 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 kha chuanin ah a man te a lo tlawm dawn a, a ti thar te tan pawn han lei zung zung kha thil awl tak mai a ni dawn a, chuvang chuanin hei aia nasa hianin Mizoram hi eh a keh chhe thei tih kha a chiang em em mai a ni. Tunah hianin Mizoramah hian number four tih hi an tam tawh khawp mai a, ah ka hriat chinah pawh ah khawlai han chhuahna ah te pawh ah number four zuar te kawtah thalai mai pawh ni lo tleirawl te te kum la tling lo ah kum 14 15 pariat thleng te pawh aniang chu khatiang rual lek lek te pawh kha eh an ti nasa tawh mai a ni tunah hianin Mizoramah hianin ah kei ngei pawh hianin khawlaia an vei vak eh te pawh hi mitin ka hmu ngei tawh a chuvang chuanin tiang khawp chuanin Mizoram hi a chim buai tawh a ni chuvang chuanin heng ah tam tham ah hawng zalit chuang chuang Mizorama tawlh lut duh tu te hi chu ah thuneitu lam te hian a na thei ang ber hian hrem seng umm hrem ngei ngei seng tih hi ka duh thusam a ni han man lo vaih seng chuan heng te pawh hi hawng zali hi Mizoramah hian rawn lut ta seng mi engzat in nge tih awm ang he number four hi Mizoramah hian a kal ral vek dawn tihna a nia a na a a pawizia chu han ngaihtuah chhin ve mah teh u inchhung te emaw inchhung hnai te emaw ah damdawi ti an lo awm mai thei khang kha chuanin kan hre chiang viau in a rinawm a ni ah a pawizia leh chhungte tana eng nge ni an hnawk sak theih zia ah kan ril rah kan fate ngei ngei mahni seng ah kan hmelma hial a ni thei khawpin an hnawk sak thei a ni chuvang chuanin ah a pawi em em a ni ah hetia kan hriat phak bak hian a pawi a ni tawp. mai a ni. A chhan chu ah number four boy atang laklawh tawh hi chu ni khata an tih zat hi a tam a nia a lo berah ah a ti tam phei chuan vei thum vei li vei nga thlengin an ti chho thin a ni chutiang chu a ni a tin a ti nasa tawh phei chu an dose te a lo sang a eh kha vang khan an vawi tih an vawi khat tih kha eh a ngai tam em em a pawisa a duh hnem em em mai a ni chuvang chuan number four hi Mizoram a lut atan chuan a tha lo bur a ni tawp mai a ni. Umm tih an tam na nana chuan hei ai hianin ah ruk ruk te a la hluar anga tin eh tual thahna rapthlak tak tak te pawh a thleng lo ang tih sawi theih loh a ni. A chhan chu sum itna a nasa a, sum itna vang khanin ah an pawisa duh luat leh eng emaw vang khanin thil tha lo tak tak te kha a thleng lo ang tih sawi theih loh a ni. Chuvang chuanin hetia kan hriat phak bak aia nasa hian nghawng a nei thui a nei thui thei a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Chuvang chuanin heng number four tawlh ru thin te hi khawngaih chi an ni lo va, huat ngawih ngawih chi a ni. An rilru hi a tha hlawl lo Mizoram chhung ah thalai zawng zawng te hi ei chhe vek se mahni chauh lian thur thur ila umm tih kha an rilru a ni a. Chuvang chuanin mi rilru chhe tawp khawk. A chhan chu ah an ni tan chuanin ah an chhungkhat leina hnai te tiin awm lem loh phei chuanin an tan puina engmah a awm lo. Amaherawhchu hetah ah anmahnina Mizorama an tawlh luh avanga lo ti thar te leh a ngawl vei mek te khan nasa takin an chhiatpui a ni. Chuvang chuanin ah mahni chauh inngaihtuah lova hetah midang thlenga kan ngaihtuah kha a pawimawh em em mai a ni. Chuvang chuanin ah hetiang ang number four tawlh ru thin te chu a na thei ang bera hrem hi an phu hliah hliah a ni tih kha thahnem ngaih luatah kan sawi tel leh ni sela. Tichuanin thalai tam tak te kan channel a lo thlir ve te in awm a nih chuanin number four hi a chhin a tih chhin pawh hi lo tum ngai suh u tih hi ka sawi duh a ni. A chhan chu A ti tawh te sawi dan hmangin vawi khat tih chhin tawh chuanin a nghei thei loh an ti ni. Hei hi a dik viauin ka ring a, a chhan chu a ti tawh tena eng nge ni OST an tia mi khatiang an la chung pawh khanin thla hnih khat vel an nghei tawh hnu pawh khanin an tih chakna khan a turna tawh lutuk a, an la ti lui leh zel tho a ni. Umm mahni kut tan ngai khawpin an ti duh a ni. Chutiang khawp chuanin eh a nghawng a na a ni umm a mi fan a na chutiang chu a nih avang chuanin vawi khat tih chin kha a pawi em em mai a chuvang chuanin ah lo ti lo hram ula ka tha laipui te umm chuvang chuanin a ti tawh te pawn nghei lo tum hram hram ula a chhan chu ah khawlai hetia hlim taka nuam ti taka an vah lai hianin hetah hnung lamah ah mi hi an lo nuih zat tet tet thin a ni tih kha hriat kar tur a nia chuvang chuanin ah hetiang number four ti tawh te leh a la ti lo te pawn umm tih loh ngam kha a tha tih kha kan sawi tel leh hram ni sela a tha awm e. Awle ka rawn sawi deuh teh duh a umm eng pawh ni sela a thinrim thlak ve bawk em a ni. Ah mahni lawkah Hawngzali Sawmli an man tawh a ah tunah hei Hawngzali lai mai an man tih thawm hriat hian in rilru a dik deuh zar mai a ah chuvang chuanin a thinrim thlak tak zet zet a ah sawi loh theih loh dinhmunah min siam avangin ah ka rawn ti deuh hluah a nih chu. Awle umm kan video te a thuil tuk dawn a. Ah kan channel te min lo tlawh sak a min lo thlir sak a min lo ngaihthlak sak hram hram thin tu te chungah in zavai chungah lawmthu kan sawi ni sela in zavai in mang tha leh vek phawt mai ule.